Mexican American JP chu athona burger dora ron langin ador tu te chuan han lo chhainom na aurin na mangin ngei om takin JP chuan achang hial an hnung loka unau nu lili aron lang hlola college azom theitur thu phur takin a soi JP in a thlen vele lili ne na chuan halom puizia soiluama thate ladunin unau nu ta tu aruka achut niom tak pheng phelep lem chu habeng bul loka hmuwa lilin soi chuak mi alo tura tin ole kanu chu tuna chuan ka shilri lawang tin a chang hemi nu hian lili college satin lomna party an buat saya lili chuan van neina hani hi tin paper mangin infiamna na an man thin in na asiam chu midanga sem kwala JP nen an unawin an kutmang chuan an in signal zawa anu in lompuina thu asoi chun zom ngal lilin thu asoi ve don lai chuan an in chu pona tangin aron eng pupa police an ron lu zui JP te chung kwa chu an man veka an governor fin hian dan lova an rama omtele an fate man vek turin thu pe kalo chua fin chuan an dan thar khir tak mai chu mi zong zong in an zom vek angai thu soi chuak America piang le salian po ni se an chung te zar zawin dan lova omte chu han root 5 veka puitling ho chu han fa te laka tanga lakshan an ni hlom JP tele kumno pangzual midang te chuan an chungchang rel ani laya han tan na mun tur panin group transhana an lo then changa JP po achung te nen an lakshan nu chuan melchiat lo tam takara aum ve taran mai ni nuwa au nau nu lili kha awa hmuwa vabiak an tum chuan basin an lo phur chuak daya engti ka nge hanin hmule don a shebok si lo heti lai hian sarkar thutluk na lungoi lo mipui an lo pungkhom trewa abik takin dan thar an siam konga sul sutu ber governor fin an hohle opposition party te pon mipui te chu an lo thlopa an dan siam chu sur le turin tima se fin hian parliament thutluk na chu ti danglam thei ani to lo thu asoi deuh mak boxi nililiam nu chuan JP chu homeland security agent pakhatin office a alo koma anu le midang puitling dan lova omte chu jela tan tir an ni thu soin an zalen theinan ukil roinan le danan bo chet man shemna poisa tam tham tak an sen angai thu lo shila aul samdan ber soi lein wantlang tan na thokla in zialu chuan kum upatak tak damlo le mania in boi pui thei to lote ien kol don ani service in ei hun chung fel taka izo chuan I chung tenen inin muleanga inun pa ngai kha inei let leang atia JP chuan du thlan tur nei hek lo le alo rem titani JP le Thalai dang te chu annu le pa te zalen nan hanin ziak lut loma interview lo nei puin an thla te an lak saka chumi nu chuan pona an din tlar tir thap an chorna tur mun an pan ma chuan officer Brucean anom chunga danan zom turte uluk takin shila pon lam mi tu ma an bethei lowanga curfew puan ani in han zom turani swal rongbol anom chuan helai hmuna hian tan tir le an niang ti le khoi hmuna pom se an kalna han hriat zel theina GPS monitor hi an bun vek turani bok ti te ni hemi nu hian an na thona tur home alkof an ti mai chu han va thlenga an ho tu pa program founder ni bok edian lodong songin an fan kwal pui vela Thalai tan tuna an na thome khi apoi mozia war takina soi JP te ho veng tu tur Cynthia le James Saint Melchia tira an ni hian ni tin an nun dan te en fiain nung chang thale thalo ho tu te hna report tu turan ni JP te chuan an khir em chan chu an hrethiam lo hle a
chung te chan nan tia helai hmuna omdu vek an ni si pon lam an fan pui lea JP chu Peter pakhat Greta in a en du hle amit taka aron en kala JP ngai ati thazan lo chumi hnu chuan upaho thu tha damna hmuna an hruai lea an kalsan ta ni chung ho chu komhlimin chess an khel pui theya ti puin le khabu an chiar sak thei bok an kalbo lo nan ven rengan ngaya tar a an ni deuh vek to wangani chun chol lai chuan JP an thian thar a siam nuala anei tur sem chu tuilawan ti thu an soihlom homa anom chung zonga han rin tur ani wangin an lungoi lo tlang ema Chris hian eng ma ei du lova sarkar hian min shem nan ei tur tui hnai lo tak tur min pe ni hi tina ang buana an vai chuan anin kom ngai ngal phian big mekan maika hnena ivun ronga tang chuan Argentina mi iniang tiro antivela Camila ron tong chuakin puitling taka anom tlan angai thu soya kan chung te an zalen theinan keimania anin ngat vek ti reng ro atini Jameson an vai chuan an uniform hak tur ron pe in an na tho tur san vo theu a shil diata JP an Greta kha awa mule biak an tum chuan halo chang du reng lawa maika in thil engemo chiar sak turatin JP chuan ale khabu mu nai ber chu abana a chiar sak lai chuan le Greta in helai hmuna hian ithidon aron ti thuta JP chuan omzia shelavin angai a thalo hle Greta chu ring takin a trap chuak zuya Cynthia in muthil na damdoin aron chiu taringot mai tlaya chuan Chrisan engma alai du lova thoha ani wangin a inhaler pai chia chu chowa ring deuh topa a thian ten ei turin tima se kan hnung lama dar thlalanga tangson min en thareng ani atia ma se midang chuan athu soi chu an lo oi saklo chuta helai mun hi ka chua san don ti le tho arwala kongkhar hon an tum chuan alarm ron ri in security pakhatin electric in asoka an hnuk chuak ta ni chumi zan chuan JP ron tho chuakin bedroom a kala tukvera chimbuk lo fureng chu JP a hmu rualin a thlok bo ngal alet le lain room pakhata thoma sia an lunak chuan Peter pakhat ruak veka lo om hian alo mel kara chuta Virgil Khan a chua zalenang che tia tre thotin Peter chuan aron bo thluwa an thom sia security te hanron kal wat Jameson ivane ve tin avin zeka Peter chu ril rubuai ani thu soima se JP an helai hmuna hian thil fel lo engemotak au maring tatlat mai atuka JP le athian te chu edian damlo serious tak an danawa ta alu puya zana thil thleng wang khan JP hena ngaidam adil ngala Peter kha helai ruma mi hini in tu tenemo kongkhar honga anda wangin alo chuak tia soile minang chuan chuasanin JP an omri adu thua soya James bok khan ngei om takin alo tong khum anin hial thin rim chu edian alo zil hlaka damlo te chu buai pui chun zomin pakhat chuan aron se thuta ni khoshelovin aum zui ta ni JP chu chonulama aron har chuaka ruma chuan aunau nu lili halawom vereng mai mak atiem ema lili chuan kha aina sa khan enro inai to lutuk atia chuta ruma chuan thisen ron luangin JP athang har thuta amumang lekaloni engponi se lili thil soikha aril ruwa om renga big mekan Chris kha aron lakir mialo thu soin Cynthia an hanzo nak chuan ache dan wang khan atira an tan na mun detention center a thon kir le ani thu soi Cynthia in akal san hu chuan big mekan do ta soi chiang ani tin Chris inhaler hallway a char chu aron lek kangwa a do tan shilani chuan helai mun enkol tu te hian thuruk engemotak an nei ngei an ring tlang ta ni zana big mekan Greta kha athian pa Philip omnaruma aron norluta an pahni hian in komhlim se an ril rubuaina le an nanna po achok zang khai thei abai seya
TV an set sak vel lai chuan Philip omdan aron dik lo tlat mai aru te chu tliak ang main ari rop ropa chuata atla thazui ataksa te chu ain herkual veka ako chunga ram huailu taimo ti mai turani nung zonga vak trial trialin arum huma Big Mac a hlaulu tuk chu atlan cherang hle Philip chu thi in aruang atuka anron la Edian Thalai ho chu kokhomin Philip a thi chan tak an la hriat theilo thu a soya tunari chuan lungphu chola thi ani an rin ber thu le chuizui ngal ani don ti soya ma se Big Mac an a thian te bula a thil mudik tak kha a soi chuak chumini chuan Edian James le JP te chu pona kovin a chimbu khoi chu chuang takin a ko hmua a hming Virgil ani thu shilin anom na home veng tu ber ani ti soya helai hmuna thil thleng te hi a hmu vek ani atibok JP an zana Peter thu soi Virgil ti hmingalam kha a hre chuak ruaya ma se haron bo zui ngala wangin a thil soi kha chiang tak chuan a hre to tlat lo James le JP te a ko shan chan ber chu anin ngai lo hle ti Eddie hian a lo shekara in ngai dam ton tura ti in ain kwa tira ma se nget takin anin kwa Jameson abeng bula chuan ngeiom takin a tong khum le sham an kalsan nu chuan akwa pa khan JP an James a chabi alo laru mana zana chabi mang chuan GPS monitor an bun tir kha phelin Big Mac ruma an lut chu face mask nen hla plein alo lam chia chuaru ka duve tlat lo Camilla ruma kal lein an thil bun tir chu a phel saka ama in hoi khothon adu thu Camilla chuan alo hril maika a chhuat zalen lea zu la ruin pula an cheng duna JP hian maika hi halo star ru hle reive deuh an chhai vel hnu chuan an info pa room pakhata an riak dun ta ni JP ron har chuak chu abula Peter pakhat alo murenga a phu chiang lutuk maika in zingkara aron lonve ringot thu ashila hemi hnu hian Big Mac nena zana ache dan vel soilua ma kan but hnu khan ka rui wang nge ni thil thleng kha ka hre chhun zom to lo ati lai chuan Greta in IN na lekha hmanga siam a khal mial chu awa hmuwa vapan na in au nau nu lili siam thinang chi akha ni JPN kha thil kha tuemo pek che aniem anti chuan Peter chu halo ngoi renga chuta JP a kut vuan thutin a khur zoya ga thau anron tlan phei ngal Greta an hroi hnu chuan JP te thian ho chuan zan hmasa a thil thlen dan an soi howa Camilla in aum dan eng ma a hriat chhuat theilo thu soin a ngonga pemtereu te chu a hmuwa min chiu mu hilani nge yang atile zana JP chu amu hil theilawa Greta thil ken khainin min tran puiro ti message alo lang kula angai thalo chuan anom na chu arukin afang pualta damlawan en kolna mun infirmary aluta Greta muhil chu ven fein asaman keunak chuan lili tatu omna chia pheng pheleplem halo om kala JP chuan mak atikher mai Greta hi lili kha alo ni renga JP an homa thlen ni tang khan a chan chin hril alo tum rengani JP chuan thil thlen dan chu a hre thiam lo ema au nau nu kha tleirol te alani boxi tlan chua an tum chu Jameson aron nexia ni khoshelovin aum zui atuka Big Mac Camilla le maika te chu JP abotak nei awangin an ngai a thalo ema James office luruk an tum ta ni Big Mac le maika te ludunin pona Camilla in alo veng thunga office chuan thil hersom na khol siam na tur ni om tak ruang am an duan na blueprint an hmuwa Chris chu solitaria om ti an hre chuak boka James ron lu thutin an lo bi ruman sham a chua nu chuan Big Mac te po an chuak ve ngala an thil hmu Camilla shil atum lai takin Jameson Big Mac event siam turin a ron tir zui leilona adin san lai chuan Peter pakhatin Cynthia vi alo tuma Bruce san lo dangin
anin cheivel na lama leilon abo thlupala Big Mac chu ni khoshelovin aum ta ni enkol tura an hruai lai chuan JP kha aron har chuak hlola abula chuan a rual pui pahnih lowom vein an en chian nak chuan an hmai le lam chu halo tar vuai veka JP chuan arap kher mai anomna chuan James po alowom vea ama po abulami te ang chein atak sa chan ve atar zur vekti a hre chuak zui James ten an kalsan hnu chuan an phuarna ta hatalpi theia kongkhar hon an tum chu security court alowom tlat mai JPN Peterin Virgil Khan a chua zalenang cheu ati kha a hre chuak zoka Virgil ti chhulutin kongkhar chu a hong theita ni heti la hian burger restaurant ta Governor Fin le edite hanlo in hmuwa burger company hi finata ni in amana tlom bok nen an hlotling ema JP kha ei turan songbol na hmuna an lu chuan MIHRING SA an lo khai fura burgera an satel kha homa no pangte sa haloni tlat mai Fin chuan dan lova helai hmuna om an ni wangin an nun na chu a hlutte siam lavani homa hian Thalai le no pangte hi edi le a hoten an sa ei tlak le tui taka a chua theinan damdoi le chemical sang mangin experiment tan ti saka chu chuan side effect nain reilo te a an vunte halo chuara tar chaklo tak an lo ni pha thina ni JP chu chau takin aron tlan chuaka maika nen anin toklol chuta an zingami halo ni ve renga JP chu chiwin maika hi edian an mani en thlatura ada aloni Big Mac kha aron har chuaka athi dangder lek chuloni in chabi lak nu chuan S7 ta lonin abok wak zela Camila omna ruma chabi chu athak thla a GPS monitor phel vatin JP chan chuange yantum Camila chu an choina hola khana luta Chris a soi dar thalang kha an ti ke nak chuan a soyang nge in an en thak na monitor le khol alo om rup chuta Jameson aron man thuta an chiu mu hil ve ta ni aron har chua chuan JP an thil thendan a hriat angte alo hrila hunan nei nga to lo thu soin tlan chua dan tur ruwa manna aneya chaklo hle ma se zana aman tu te chu beilet nge yan tumani ruma hian aunau nu po lowom vein JP an anom na hmuna tang hian hruai chua ain tiama anti thin danin an kutin anin signal zau Cynthia James le Maika te hanron lu hnu chuan tar chaklo tak te chuan JP soi anga tang rualin an lo hual beta theitop chuin an beiron da luai mai chuti lai chuan JP alo tlan chuak wata Bruce ron hmuin staff room a atlan lut wat aron lu chil zuya JP chu hasoi sa shep venta tangin Big Mac aron zuang thla Bruce ngonga zun siak chuana paipa vetin a rek hlum ta ni Big Mac an JP chu akwa chuaka Camila in Lily aron nor chuak ve bok elevatora an lut tur chu Jameson rondan atuma Big Mac an halo vothutop Camila JP le Lily te chu elevator manga chuk thlain MIHRING SA an song bol na mun an thleng thlohla heti lai hian Big Mac an tar ho kha homa tangin alo hruai chuak ve bok JP an room chu afang kwal vela an thian pa Chris kha hmuin alo ladam reng mai chuta edian naron rek thuta engkim hi ichok buai vekani ti na vin deu khur JP chuan botolin alo chu ve chora ma se ataksa achaklo ema wangin edi chu a hne ngang lo JP chu ni khoshelawa siamin MIHRING taksa an hersomna khola mutira chuta Camila in edi aron volet top JP chu achan chuak mana Chris kha aum dan aron danglam zui chuti lai chuan edian JP ron har chuak chu Camila nen asoi salia JP arek bet taran mai Chris kha Lilin alo chua zalena ataksa in herkwal vekin edi aron thata saher som na khola chuan mutvein burger siamna sa aron chang zui ta ni
building an chhuah san hnu chuan Camilla JP le Lily te chu huana thu cholin an mu hila Big Mac aron thleng hlol an har thei lo chu angai a thalo mana ma se an lo prank lek chu niin an vai chuan an nui vara hemi hnu hian newsa chanchin thar an ron puanga Governor Fin Khan khua chhuah sanin alo tlan bo deya a burger company po ti top ngalani he kesa in rol zong sarkar mi le Homeland Security mi le sa te chu manvek an nia an dan siam po kha hlip ngalin JP anu le midang an man te chu an chhuah zalen ta ni